LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Hun hmasa lamah khan LS Agrobase Solution New Serchhip Venglai Pu LS-a kawmna kan rawn ti chhuak a, la sawi chak awm tak tak kha tam tak a la awm avang khan a chhunzawmna tun tumah hian kan rawn nei leh dawn a. Pu LS, hei TDS meter chu chu eng nge niin hnathawh tih te min hrilhfiah chiang thei ang? Aw, hei TDS meter chu hei hi a ni ta a, hetiang kan han la chhuak a, a control na pathum a awm ta a ni, a chung ber hi on na a ni a, a dawttu hi a mode select na a ni ta a, hemi hian TDS chauh a ni lo a, EC kan tih electric electrical conductivity kha a en tel theih ta a, chumi ah chuanin kan leiah hianin current a awm ve a, chumi a chak leh chak loh chu kan en tel thei tihna a nih chu. Chuan TDS han tih kha chuanin Total Dissolved Solid tihna kha a ni mai a, leilungah hian thil tawih thil zawp kha humus kan tih kha a tam a pawimawh zia hma khan kan sawi tawh a, chumi ah chuanin hemi hemi meter hmang hian a tam leh tam loh kan teh ta a, a tawk tur fang kha a awm kha a ngai a, chu chu a TDS te a EC te a tawk tur nia kan sawi ang aw kan sawi ang tih ila mithiam te recommend dan a hetiang kan keini pawn kan practice thlap thlap ta pot ah hianin thlai kan ching a a pot lei kha chutiang chuan mithiam te recommend ang chiah a dah thei tur khan hemi meter hmang hian kan en dik thin a nih chu chumi kan en dik a kan kan duang tawk a kan tih tawh hnuah chuanin thlai eng pawh ching ila an tha em em vek mai a ni. A leilungah sawngbawl dawn khan hemi en hmasak kha thusam tih dan a ni maw? Aw aw aw. Hei hi tunlai thil chhuak thar a nia maw? Kan mithiamte inzir chhuahna hi chu a nihna takah chuan an zirlai bu te pawh hi tunah hei kawl ka nei fir fer a. Chungte chu sangkhat zakua sawmriat hma lam Kum sam nga liam ta an siam te kha a ni ta. Tuna kan mithiam te, kan horti doctor te, agri doctor te hi tun hma lam kum sam nga thiamna ang vel kha a nih chu. Chumi hnuin thiamna hi in update nasa tawh lutuk a, chu chumi hnu zel a ni ta hei pawh hi. Chu chu a awm tih pawh hi an la hre ve lo a ni. Tunah tinin aw kan in update a zarah tiang hianin Tunlai thiamna milin khawvel rualin kan kal ta a, a chhan chu hmuh chhuah tur thil tam tak hi a la awm a. Heng bakah hianin tun hmate phei chuanin hemi lei thur leh thur loh an ti mai a, pH an ti a, chu chu potential of hydrogen a ni a, chumi chu hydrogen kha Thur siamtu ni kan tih thin kan tih kha hma khan kan sawi tawh kha. Khamiah khan a pH indicator tura khan tun hma khan litmus paper Mizoram a lei mai tur te a awm lo a, thil chah te a harsa a tikhan pH meter kha keima siam chap ngei tun hma kum sawm liam ta khan ka lo hmang tawh a ni. Chungte pawh chu a hman tlak em em a, tunah chuan hei chutiang siam ngai loin pH meter Litmus paper kha kan nei ta, hei hian a pH hi 1 to 14 a teh thei ta a, a teh kim thei vek tihna a nih chu. Chu chu heng te pawh hi tuna kan mithiam a kan ngaih te pawh hian an hmang thiam lo. An zir hun lai te kha chuan hemi 1 to 14 teh theihna litmus paper hi a la awm lo hrim hrim a, an zirlai bu ah khan. Hei pawh hi lo chhuak tawh pawh a ni ta se inti teh ang. Theory a zir mai khan nia heng hman dan hi an thiam tak tak chuang lo. Chuvangin kan horthi mithiam te, kan akri mithiam te kha kha kan va sawiselna lam thil ni lovin an zir hun laia khami an technology an an va inzir chhuahna lehkhabu a kha a la nep lutuk. Chuvang ber chu a ni zawk ta a. Anmahni kha tunlai mila an in update lo vang khan heng tuna hri rawn leng thar ang tam tak te pawh hi thlai hri ah pawh an hre lo ta a. Chutih laiin hemi veti doctor te, health department lama kan doctor te chu an in update tha viau. Hetiang leia leilunga thil tul awm tura kan ngaih kha chutiang chu awm a ngai tih kha hre mahse an teh theih si loh chuan tin an teh thiam bawk si loh chuanin lei test tir atan pawh hian an tlak ta vak loh tihna a nih chu. Tin, tunlai doctor te hian hemi khawl changkang tak tak Engtin nge hemi kawchhung lam enna endoscope te pawh hi tunah doctor han chhawp ta ila tun hma doctor ho kha maw rawn chhawp ta se kei hi min en dawn se engtin nge hi mi hman dan tih a hriat loh kha chuan a hun lai kha hman lai tlat a kha kha a hre lo a ni mai chu chu va dem tur ni chuang lo a zir hun laia an zir laia kha. Tunlai thiamna nen hi chuanin a inpersan ta ni maw tih kha kan sawi dan tur kha ni zawk se thain ka hria. Ni e, a kum telin kan sik leh sa te pawh a danglam a, kan ruah tui tla te pawh a sit tam dan te pawh a lo danglam ve zel dawn a ti rawh. Na hun mi te a rawn thleng ngei ngei thin maw, to ruah kan tih te maw, khatiang zawng zawng kha a hun hi engmah a inmumal tawh lo a ni. Chuvang chuan khami mila kan mithiam te Internet ah te emaw lehkhabu te an indap chawp a an tih ve zel loh chuan kut hnathawk tute tan hian an ṭhing ve bul thei tlat a ni tawh. Min a ran thiam loh thiam an ni a, an va sawisel pha lo. Chuti lai erawh chuan in upgrade a kha kut hnathawk tute connect an nih vang khan mi thar zel hi kan mamawh tawh mai thei tih te pawh kan sawi ve hrim hrim chak a ni. Mi thar sawrkar hna lak a awm tawh ngai si lo a. Kan hlui bul tlang viau thei a ni tih kha kan sawi tel ve mai mai chak a. Kut hnathawk tute hi 60% kan la ni reng a ni. Thang hnih, thang thum a ni tawh ang chu state puitling kan nih hnuah pawh kum 30 chuang hei kan kal tawh a. Heti reng hi kan la ni a ni. Market indap chawp, thawn chhuah mumal la nei lo, thawn tham engmah la nei lo maw? A ret ah kut hnathawk tute thu pakhat a awm lo. Chutiang chuan kan kal reng a. Hei enge chhan nia i hmuh a siam rem dan a awm thei em? Kan sorkar lam hi chuan hman la viau thin takna tun hmain Congress in NLUP an ti a, tunah mnf in SEDP an ti leh ta, kut hnathawktute tanpuina lam hawi vek kha a ni. Khamiah khan project hlawhtling an siam lo nia hriatna lai ka nei a, a chhan chu a hun taka thil tih loh ang chi te a pawi em em mai a, hei thlai chin chungchangah phei chuanin a phun hun te A tuh hun te khatiang kha awm diat diat a nih vangin a phun hun lo a serthlum rawn thleng ang chi te khang kha buaithlak em em mai a ni. A dawngtute tan a awmze nei miah lo, buaithlawnna mai mai kha a ni. A sem policy kan kalpui dawn a nih pawn ruahmanna tha leh zual nena kan kalpui a ngai a, tin a eng hret a pawh kha ni ta se a market a kha an ngaihtuahpui kha a ngai ta a ni. Mizoramah hi chuan hei ram dang mihring tam zia te ngaihtuah chuan An hmarcha vawi khawvel pumin tuk khata an hmarcha vawi khat rawt zat pawh hi kan thar chhuak thei lo ang tih vel hi a ni a. Chumiah chuanin a tona hmunah a market te dapin khatiang khanin hma min lakpui se, thlai pakhat thlai chi khat hi ching dul dul mai la maw? Hmarcha kan ching anih chuan Zoram pumin buaipui mai la. Sawhthing kan ching nih pawn Zoram pumin thingpui a nih pawn khatiang khanin chutiang chu kan sorkar hian min kai hruai se kan hlawhtlin vek ka ring. Mizoram district khawi khawiah hian nge pinu in tih darh tawh in product hi? Khawsawm li ah kan thawn tawh maw? Hmun hrang hrang ah a district ang zawng chuan Aizawl a nia, Kolosip a nia, Mamit, Champhai, Khawzawl, Saitual, Darlawn lamah hian kan thawn bawk a, Siaha ah hian kan nei thar bawk a, Lunglei a ni bawk a. In insiam hneh lo em? Aw, hneh lutuk lo. Aizawl ah hian ni ta se khawiah khuan nge in pek thin? Kei pawn ka lo hre ngai vak lo nin dan a lai. Agencies, Peter Street a mi te khu, Khatla Peter Street a mi te khu zuar hmasa ber an nia. Chuanin hemi thlai damdawi tak tak kan tih hma Pangpar par duhna kan han tih mai Florizen kan siam lai atanga min zawrh sak tu an nia an ni khu a zuar hmasa ber an nia maw khu mi englo bulah khuan glass top opposite chiah mi te khu chu lo chu Vaivakawn peng thlang lawkah Chakma house bulah Zami Zami enterprise a awm a chuan Bawngkawnah CN store a awm a, Ramhlun North ah Dimes Enterprise a awm ang a, Chhinga vengah Nungmami te Pu Robert Romawia kawmchhakah an awm bawk a, Durtlang a ni bawk ta. E Thuampuiah kan nei bawk Auckland vengah. Aizawlah Hmun kua ah zawrhna a awm. Pu Elesa khan a thiam ve vek ka ti a, tunah hian a tel lo hian i khawih thei vek ang maw? A solution vel kha. A thei chin tawk chu awm e, amaherawh chu COC taka hi chu ka la siam ngai lo, a siam hi chu ka en tho a, keimah tak hi chuan ka la ti ngam chiah lo hei hi chu. Hormones te, solution C leh base organic fertilizer kan han tih te leh solution A, B, C ho hi chu a proportion hi chu ka hre ve a, a proportion han tih a composition hi chu ka hre ve nual. A nih leh, sangha khawitute, dil a zirin tuilut a zir te, tuikhuah dan a zir te, plankton zu siam danah te pawh kha i damdawi hmang te pawh hian engemaw solution kha awm ka ring, an sawi tel ve hrim hrim ang hmiang. Tunlai mithiam ten an sawi dan chuan dil kha ni engin a chhun tam a ngai. Tichuanin dil chhuntu ni eng hliah si lo khan a kam sirah khanin. Thing hei sava in an tlan duh ang chi te kan phun nasa anga sava te an thlawh pah ten an e thin a, dil ah khan a lut a lut a, khan te kha sangha tan chuan chaw a lo ni. Chumi a an ei fuh lo nih pawn a mawng a tla plankton siamna hmanrua a lo ni leh mai a. Tichuanin sangha dila sangha a len tur tawk te pawh kha a awm ta a, a leng tur ai tam dah khan an thang thei lo thin. A chhan chu engvangi an an innek tawt ni lovin tuiah khan oxygen kha a awm a ngai a. Chumiah chuan oxygen an tla tawk tur an kham an hniang hnar kha a awm a ngai a. Chumi tur tan chuan artificial hi pawimawh khawp mai a. Hetia khaw khaw lut hi maw oxygen tam tur chuan. Tin, phaiah te chuanin oxygen khawl te an nei a tikhan a pump luhna khawl kha. Bubble insiam a kha. Aw, bubble insiam a kha. Tiang khan a awm thin a ni. Hei aquarium ah pawh kan hman thin hi khatianga bubble insiam awm reng tur khanin battery te reuh te hmang pawn solar han fit ta se a tih ve reng theih mai a ni. Chu chu a siam chhuah a harsa lo a, tin siam chhuah sa tam tak te pawh lei tur a awm. Heng te pawh hi ngai pawimawh ila. Tin plankton insiam tam tur chuanin a dil mawng chhuata kha a lei kha a thur loh kha pawimawh ta a ni. Chutah tak mai chuan keinin LS Agrobase Solution si kan siam chhuah hi hei hianin dil kha a mawng kha kah kah thin tur a ni. Hemi sah kang lai a khawro lai hian chumiah chuanin a lei thurna kha a ti reh em em mai a. Tin, plankton in Ngaw rawh lawk i hemi a kah ha tawk em em i ti ta. Hemi tih hian chi nei thi leh bawng ek chu la ngai tho ngem? Bawng ek hi a thatna chin chu a awm a, a that lohna kha a awm ve tho ta. Chhan chu a lo tui a, methane gas a insiam a, oxygen kha a tlem phah thei a, dil chhung khan maw buang ek hman tam lutuk te kha ngai khan hei hi a tha zawk a, hemi kan hman chuan buang ek hman a ngai lo, chi nei thi pawh hman a ngai lo, chi nei thi ah chuan hydrogen atom kha a awm avangin hydrogen atom chuan eng nge thil dang nen metal nen a inchawhpawlh khanin thur a siam chhuak ta, acid siam chhuak tu ni zawk a, nakinah an han hmang rei tual tual nga, a lei kha thur tual tual zawk ang, chuvangin chi nei lampang slake lime a ni emaw Dolomite emaw kha hmang lo se duhthusam a ni zawk a nih chu dil leiah chuan. Tichuanin plankton a insiam tam theihna tur chuan dil mawng kha niin a chhun phak kha pawimawh ta bawk a ni. Ni eng atangin plankton tui chhungah a insiam ta a, chumi chu dil mawng kha thuk lutuk chuanin sanghain an lo tinu ve bawk nen dil mawng kha ni eng kha a zuk thlen phah loh chuan Dil mawngah khan plankton a insiam thei lo a, chuvangin dil hi a thuk lutuk lo hi kei chuan tha ka ti a. Patling pawh han tla palh ta ila, kan tla hlum thei lo ang a, lei kan dai phang tih ang vel hi tawk viau in ka hria. Finga bawr vel tihna a ni maw? Natna venna mai bakah sangha dil te, ASF te pawh, ran te pawh kha kai kual ta zel mai a. I zir ve zel ami, chhiar belh ve zel mi? Khami kha chu keimah zir chhuah pawh a ni lo a, ASF vel venna kha mi thenkhat khan tha tura an ngai kha, an lo ti chin kha tha an tia, an a inhrilh pung chin kha an van nei a ni mai maw? Saitualah khian Pu Thara khian a thiante vak vulh ho zawng zawng chu tikhanin a hrilh vek a maw? A hmang kha chuanin an vawk kha an chan lo vek a, a hmang lo chuan an chan vek thung. Veti doctor ten rawn chawh sak se vat tha ve i hrilh tawh em? Ai hrilh lo. A chhan chu thlai damdawi tur atana siam ka nia kha lampang zawnga va chawh an tumna rilru kha keimah awm lo. A thlai damdawi chungchangah pawh hian hei Horti-ah te Agri-ah te mithiam tak tak an awm a, an an lawm lutuk lawng che tiraw? Min lawm leh lawm loh hre tur pawn min be ngai lo hrim hrim a, mahse tlangkam titi atang kan hriat leh nawlh aw tlangkam titi a kan hriat leh nawlh thin hi a awm a, min sawi danah hianin kut hnathawktute tana hmel mang deuh reuh a min sawi tawk te pawh hi an awm ve zeuh zeuh chuan ka hria. Amaherawh chu chutianga inti loin tian min rawn zir chian sak zawk se, hei hi a hman tlangna chin te keini aia mithiam an ni a. Hre chiang zawk thei tur leh hmanrua pawh department chuan an a nei changtlung zawk tur an ni a, chuvangin min zir chian sak se, Mizoram mipui kut hnathawktute tana a tangkai ang zel a, a hman dan tur kawngah te pawh kan ram mipui kha khami a puan zar puina kha min neihpui zawk se. Tunah hianin a nihna takah chuan inhaw tur kan awm lo a, thawk ho vek kan nei a, kan thawh ho dan khi a dang a ni mai a. Kei chu thawh ho pui pawh ka inti ngam chiah lo zawk a, ka va pui bawm ve ang lek kha a ni ta a ni. Mahse chu ka puihna chu an lo hnawl, an lo la hnawl rih deuh nge tunah hianin min ral khat en deuh, min khaw dang sial en deuh kan ti teh ang. Ni kum. Hmasa hmasa leh te Fall Army uam kha rawn puang vak mai ni. Kan hriat ngai loh kha maw vaimim eitu mang duak duak mai nia. Phai damdawi tha deuh deuh scientist te nan rawn recommend te helai MSc pathology te pawn zir chian a han practice an tih an tih pawh khan a tawp a a tha ber an tih kha chu sahbawn tui a ni tho ni agriculture mithiam te khan maw khatiang kha thil awm ve thei ngarawh kha mi chungchang te kha eng nge ngaihdan min an chhan sak. Khamiah khan sawifiah har deuh lai a awm a, a chhan chu Hemi kan leilungah te, kan boruakah te bacteria leh fungi ratio hi a dik kha pawimawh ta a ni. A chhan chu chutiin loh chuan pest outbreak te kha lo awm thin a. Chumi atan chuan keinin kan product a kan chawh thin chu vaimimah chuanin LS Agrobase Solution A kha a ni. Chutah chuan microbes tangkai chi hrang hrang kan dah khawm ta a. Chung chu vaimim khan an pe a, fall army uam hian vawi khat mah bei chin lo chung petu chu maw? Chu chu enge chhan tih chuan helaiah a BF ratio kan ti ta, bacteria leh fungi in balance danah kha, kha kha leilunga dik chuanin pest outbreak hi awm ngai lo, ranlung puang thut ang chi hi maw? Kha tiang kha tih rehna tha ber chu bacteria leh fungi in balance taka Leilung leh boruak an awm hi a ni. Engemaw la hriat ngai lo, rannung rawn puang thut, buh ei, tomato ei, vaimim ei tih kha a awm. Chumi ah chuanin pawi em em mai chu BF ratio in balance a ngai kan ti ta. Chumi BF ratio chu a in balance sa tur a nia, nature ah chuan khuarel ram ngaw ah chuan a in balance a, engmah hi ngaw chhung atangin khatiang kha a rawn chhuak ngai lo. Chu chu BF ratio a in balance vang a ni ta a. Marawh chu huan kan han nei ta, chemical hmangin kan enkawl ta a, fungi tangkai chi kan that ta buai buai mai a ni. Chumi ah chuanin engtin nge kan thah tih chuan chemical thil kan pek khan. Khatah khan a BF ratio kha a lo in balance lo ta a, chu pangang tana pul hri tha deuh deuh kha kan kan va thah tak si avang khan pangang tan khanin a puanna tur chance kha a tam lutuk ta a ni. Chumi chu pangang awmna tur khan chance kan siam tlat alawm. Khami puang vak vak tur khan. Khami kha good environment ah chuan engkim hi in balance tawk vekin awm tur ni. Chumi ah chuanin environment tha chu chemical hmanga kan tih chhiat si avangin a tha lo zawk kha kan tuar kan tuar mai ni. Chumi lai chu a pawi khawp mai. Chemical kan tih leh organic tih chungchangah hian chemical hi kan hnawl ngawt thei em kan ram leilung han en hian tih te I thil siam te nena in eng nge in zawm vek tho bawk a han sawi tel leh khawngaih. Chemical lam thil kan tih hianin kan ram leilungin a ngeih loh chi bik hi awm ta a ni. A chhan chu kan leilung chu a lo thur hret ta a, chumi ah chuanin a thur insiamna chhan thil thur acid thi eng nge ni kan tih chuan hydrogen leh thil dang inchawhpawlhin a siam a nia. Chumi ah chuan chemical pawh kha ni ta se hydrogen atom awm miah lohna kha hman a pawi lo kan kan leilungah hian maw chuanin hydrogen tamna ang chi entir nan a awmna kan hmang dawn anih pawn two ai tam awm lo se chumi chu awmzia chu tui hi H two O ania kha kha neutral ang ngai a ni two chu chuvang chuanin two chin kha chu a pawi lo ta a hei hydrogen peroxide te pawh H5 a ni ta a, khang te kha hman miah loh tur tihna a nih chu. Chuanin hlo turah te pawh phei hi chuan H hi 16 tih vel te ai tam te pawh a awm ta a. Kha kha hydrogen atom awm tamna lutuk ang chi kha chu hmang lo thei ila, a bakah chu chemical pawh ni se han hmang mawp mawp mai la kan ram leilung hian a tuar teh chiam lo. Chuan tunah hian chi engzah chiah nge Damdawi hi i siam? Chi 14 kan siam a, heng zingah hianin a chi nga chi ruk tih bawr vel hi common deuh hman ngai hi a ni a, a bakah hi chu tul bik thila keinin kan chawh lo hi chu kan hralh tam meuh lo a, a chhan chu a pawimawh zual bik a awm a nih chu kan product rau rau ah pawh hian. Aw chuan hmachhawp zel te la awm em? Siam belh zel ngai te hi la awm zel em? Tunah hianin siam belh tura min beisei ang chu herbicide, organic herbicide hi min beiseina sang khawp mai a. Tin, chu lo leh pawh chuanin kei keima rilruah chuan siam belh chak chi thum hi ka la nei a. Mahse ka sawi lo ang, an phur lutung a, min nawr leh chen ang a, organic herbicide pawh hei hma kan la la thei lo. Theory chu kan nei reng tawh, tikhanin zirchianna pawh kan nei tawh a, tunah hian A hmanrua te la khawmin han siam dawn ta ila kan siam thei tawh a ni. Amaherawh chu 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 siam thei ringawt mai ila a market kha a buaithlakna lai la awm a, a chhan chu a concentrate in kan la siam thei lo a, liter khat hman kha a daihzai lo tlat dawn a maw? Chuvang chuanin hemi hi concentrate deuha siam dan hi ka la hmuh chhuah leh phut chu ngaiin ka hria a, chuvangin ka la hmanhmawh hlei thei lo a, khatah pawh khanin kan customer te pawh khan min lo hrethiam dawn nia, organic herbicide kha kan la hmanhmawh thei hlei thei rih lo tih kha kan sawi nghal ni teh se. Organic hi Khawvelin an uar tawh a, chemical lam thil an bansan tawh a. Chumiah chuanin ram danga kan export dawn a nih pawn an duh luk em em tawh mai a khawi ram pawn. Food test kha an lo nei thin a ni. Laboratory kal tam ngai. Aw, khatah khanin kan thlai thar kha a qualify loh chuanin kan thawn chhuak thei dawn lo tihna a nih chu. Chuvang chuanin kan ramah hian chemical hnu hma hi leilungah hian a tam tawh si a. Chung chu kan zu do mih a ngai hmasa ber phawt mai a ni. Tin, kan thlai thar pawh kha a hrisel that kha a ngai. Chutiang a nih loh chuanin tuna kan han sawi ang chi a huho pawn ching ila kan tih chuan chemical a kan enkawl leh tho kha chuanin kan hralh chhuak leh thei dawn chuang lo a. Tin, a grade in an then thlap thlap a, chemical a thlai enkawl reh reh chu food test pal tlanga an lo lak pawh kha a grade a sang thei lo reng reng a ni. Chumi chu a vitamins pai te a tlem a, tin a nutrients pai te a tlem thin bik a, chu chu chemical a thar chhuah keinin a taste atang ringawt pawn a hang lo bik kan kan tih theihna chhan hi chung te pawh chu ni a, tin a dah that rei te a dawl lo a, a chhe hma bik em em a, chuvang chuanin organic in hrisel tha taka kan thar theihna tur hianin hma lak chhoh zel hi Ka tum tawp mai a ni. District khawpui tin maiah hianin organic thlai thar hralhna hmun tur bika kha siam kha chak awm kha tia. Chutah chuan organic hmanga an thlai thar chauh kha la ila. Chu mai bakah chuan food test nei thei thlap thlap bawk ila. Chutiang chuanin to deuh zawk pawn hralh ila. Mipui hianin an dawr min dawr chak zawk ngei ngei ang ka ring. A chhan chu a man lamah hianin man to te hi chu ngam vak lo mai la. Kan hriselna tana pawi thei thil chu kan lei tha duh lo miau a. Tunah hian loh theih lohin kan lei hram hram niin ka hria. Aizawl bazar a mite pawh ah bawkbawn te pawh tam tak chuan lian chak lo tawn a. E kan in kan in leh huanah kan inchungah pot ah tal hian kan ei kan ei tur chu kan thar a ngai. Heng bazar a an zawrh te hi chu chemical a chawm sei len a nia tihna rilru pu kha Aizawl nu leh pah sawn tam tak an ni tawh. Chuvang chuan aw chemical hmang lo a organic hmanga thlai thar zawrhna kan han siam khanin khatiang khan kan ram chuan bung thar a kai nghal mai dawn a ni bawk a na. Tin, a thlai chingtu te ah pawh khatiang khan hmasawnna thar chu chuan a thlen em em ang. Chuan heng i damdawi siam reh reh hi Laboratory test te a pal tlang tawh em a, rin tlak ngei em tih kha mipui hian a tual chher mang e a, a colour te vit vel khi a ka awih chiah lo lo tih khan awm dawn enge khalai rin awm dan a kha. Chutah chuan maw hei kan customer te zawk hian test ti re re suh u, an ni test ai nangmahni test kha kan ring zawk an tia. A chhan chu hei TDS meter leh litmus paper hi kan neih chu a nia heng test na tur hian heng hi kan ring zawk an tia neih chu a chhan chu video te kan show thin a kan test result kha maw chuvangin KVK test kan phut lo an tia tunah te pawh test tir theih reng chu ni tho mahse kan customer te lam in phut miau lo chuan kan buaipui kan buaipui buai peih lo a amaherawh chu kan rilru ah chuanin Hei sap thufingin mihring thil siam i lei dawn a nih chuanin i taksa hriselna atana pawi thei a ni em tih kha chik hmasa rawh tih hi kan ngaih pawimawh pui ta a ni. Chutah chuanin food and drugs ah chuan kan zu test tir ve thung ta. Kan product zawng zawng hi kan test tir a, khatah khanin mihring taksa tan hrisel lohna engmah awm lo tih kha test result kha a ni vek a ni a vai hian. Engpawh ti ta se hemi a hmangtuten an fak Kha chuan a tawk a ni mai a ti lo. A hnathawh chi hrang hrang kha tute thlaiah maw i location in ang lo tak leh thlai in ang lo takah khan a hnathawh kha cent percent in a in ang vek em a danglam lo em? In ang vek lo. Chemical an lo hman tawhna thin ang chi ah khan a thawk muang deuh hlek hlem chuan vawi chemical la hman ngai lohna ram thar vah thara thlai an han pek chuanin vawi khat an han hman hlek pawh khanin result kha tha deuh khan a lang hluai thin a, mahse chemical hman nena hman pawlh ang chi ah kha chuan chung chu a ni ve lem lo. Chemical nen khan a inthat deuh reuh thin a chang chuan maw? Mihring kan thang zel a, ram hi chu a thang dawn lo. Kan huan pawh kha a thang dawn lo. Hmun ngaiah khan kum tina hun ngai te te ah thlai thar tam zawk hlawk zawk kan tharna tur kha chuan pawimawh dawn khawp mai a chu chu. Khamiah khan in chen ka sawi ngati nge ram chang tha kan tih a ram a u tawh a a tha tawh ngawt ang kan ti chutiang chuanin e he huan hi chu a enkawl na an enkawl na rei tawh a tha tawh ngawt ang kan ti ve lo a a li a da tawh ngawt ang kan ti ve thung daih mai a ni a chhan chu khami ram ngaw a hemi nutrient balance, nutrient cycle thleng dik em em ang khanin kan huanah khanin a thlen dik ve thin loh vang a ni. Chumi chungchangah pawh chuan huan enkawltute zirtir tam kan la ngai khawp mai a, khami kha kan puan zar mawlh mawlh hi a ngai a, chung thleng tur chuanin hei lehkhabu hmang te pawn kan tih a la ngai ang. Chung hun turah pawh chuanin keimah hi Ka ka ready reng tawh a, mahse indaih lohna vangin sum indaih lohna a ni vek mai kan buaina chhan hi chu. Lehkhabu han siam tur pawn tunah hianin hun awl ka nei lo ni chhan chu damdawi siam kha ka lo ngai a, khamiah khan hlawhfa ringawtin innghat dawn ila tunah heng te pawh hi kan tih to leh deuh kha ngai dawn a. Tunah pawh kan kut hnathawktute kan veng thawng sia, to an ti tawh sia, best organic fertilizer phei kha chu eng emaw chen kha chawi belh khan kan lo hralh kha lo nia maw? Sorkar hian an hria che em, an hriatpui che em? Hriatpui lem lo a, a pakhatah chuanin keini hi kan thil siam dan phungah hian agri and allied sector kha ni lo hrim hrim ta, industry lam daih kha ni vang khanin khalam kha Mahse i buaipui ho kha agri agri an allied. Mahse chuti laiin e hemi ah hian kan rawn contribute ve nge an tih chuan an tan chuan a rem chu ka ring a. Mahse tanpuina emaw loan emaw han la tur kha chuan industry lam hi a ngaih ka ring deuh chumi ah chuan ka la be lo a tumah hian tin han be hman pawh ka ni lo a. Ni e, hnathawk tak tak hi chu Sorkar hi an va be hman lo hei kun hnathawk hlawhtling tak tak kan rawn pho lan pawh hi sorkara beisei nei lo zel a ni. Pu Elias-a kan inbiakna rei tawh viau mai a, vawiinah kan han intawng a, kun hnathawktuten tangkai taka in lo hman kha kan duhsak ber cheu a la ni fo tih kha kan sawi nawn leh duh a ni e. Awle khati zawng kha tun tum LPS kun hnathawk huangin LS Agrobase Solution New Serchhip Venglai mi an lo siam dan te, an hnathawh dan te, mipui an hman tangkai dan te, Puileh sa kar ngei tanga kan ngaihthlak theih te chu a ni e.